Zu thlah zalen kan tum pawh hi kan lo hre lem lo a, amaherawh chu wine leh beer erawh hi chu regulate kan tum a ni. Pu Speaker ka lawm e. Vawiin chu thutna lam kan buaipui hle mai a, kan Opposition Leader thutna kan buaipui a, kan Minister te thutna buaipui pawl te kan awm a, buaipui tura tam teh reng nen hian member te hi a thi thei a, seat hi a ruak thei a, an bang thei a, an ban thei bawk a. Tin, member ni hauh lo hi Chief Minister a nih thei a, Prime Minister pawh a nih thei a ni. Chuvangin a tira chhechham ang ngawt khan thutna hi tih theih a ni lo va, party thu thu a ni a, senior te pawh hian thil hi kan hresual ve thei thin a nia. Kan sawi tam tak kha demand discussion na te a kan la sawi chhunzawm tur Minister concern ten an la chhan turah te kan khek nual ang a, a theih chin chin chu kan ri ak ang a, tin Governor sawi te kan sawi a, a sawi loh te kan sawi bawk a, tin sorkar in a tih a tih tawh leh a tih tur hian ziah sen chi pawh a ni lo a, a huam vek a khang khan kei pawh a sawi loh te pawh ka sawi duh nual ve thei a. Pollution control hi nie a buaithlak khawp mai a, kan intlar put reng mai tu mah atanga kei pawhin ka vei a nia. Amaherawh chu kum 20 kum 30 chhunga sorkar ina a tih hleih theih lo a kha keinin kum khat lek chhung hian kan han tifel nghal mai thei lo va, mahse kan transport minister in tihfel a tum mek a. Tun aia zia awm hian hmun tam zawk a tih theih turin ruahmanna tunei an buaipui mek a ni. Tin, kan Governor thusawi hi kum hmasa nen a inthlau tih kha ka pawm zawng tak a nia. Kum hmasa kha chu Year of Consolidation a nia, tin austerity measures kan la bawk a, austerity measures phei hi chu kan lak chhunzawm zel dawn a tul chen chen. Hna tak tak a thawh theih lo va, chuvang chuan nakumah phei chuan a inthlau leh zual dawn a ni. A inthlau chho zel anga sorkar hmalakna tam tial tial dawn a ni a, tin tuna a speech ah hian tun hma la awm ngai lo eng emaw zat thil thar kan hmu bawk a ni. Tin thlai thar lei chungchangah aieng leh hmarcha ah kan buai lem lo. Tunah hian tluang takin a kal mek a, hmun phiah bik hi a hring lei kan intiam lo va, kan policy ah pawh a ro a ni, lei tura kan intiam ni. Amaherawh chu kan mite hi an harsa a, a ro an pho ro man mang lo, tlawm deuh hian a hringin a lo dek ral leh mai thin a, a ro lei tur hi a tam lem lo va. Mahnia India rama hmunphiah siamtu lian ber kum 80 chhung lo kalpui tawh te nen kan inkawm a. Plastic hmunphiah hi a lo chhuak ta a, hmunphiah pangngai market a ti buai em tih ka zawt a. Ani chuan plastic hmunphiah hi keimahni siam tho a nia, hmunphiah pangngai lei tur kan hmuh zawh loh vanga siam mai kan ni a ti a. Mizoram hmunphiah te hi chu tlem a ti em em a ni. Mahsengin a ro a lei tur khan kan miten a ro kha lei tur hi an nei hman mang tlat lova a hring hian an lo hral leh thin a. Tin, a ro awm chhun pawh a grading an ti thei lo a ni. Hei kan tih vawi khatna la ni bawk a, a inpawlhsawp vekin an dah a. Grade A leh B ah keinin kan thliar a, a leituten an thliar bawk si a. Grading hi an ti thei lo a ni. A ro pawh a inpawlhsawp vekin an ti a, leituin a grade lehkha ngai tho tho mai, a buaithlak khawp mai a rate pawh kha fix a har sa em em mai a. Chuvang chuanin nakum lamah chuanin a tih dan te pawh hi danglam ta ila, kan Serlui bialtu zawng takina a rawtna ang te pawh kha a tha zawk mai thei a ni. A tha zawk kan la zawng chho zel ang a. A grading hi chu kan farmer te hian an tih theih mai hi a rinawm lo va, grade loh Rate hi siam ta mai ila, a leitu in a grading hi chu ti ta mai si lang tih te pawh a ngaihtuah theih a ni. Tiang chu hmunphiah chuan kan kal dan a nia, engpawh ni seng tuna an hralh bang ang zawng zawng hi kan lei vek dawn, a vaiin kan lei vek dawn tho. Chu chu kan home chi hrang hrangah hian kan pe ang a, an nin an lo process ang a, sum tuak nan te an lo hmang ve dawn a ni. Tin, kan sawhthing hemi beneficiary tiin then ten kan la lam a, keini chuan beneficiary kan ti lova progress partner kan ti a, heng kan partner te hi a list kha hei MCC ten min han nan chho leh vangin delay loh theih a ni lova, chuvang chuan nimin kha a theh luh hun hnuhnung bera kan dah a ni. Department tinin nimin angah khan planning ah an theh lut ang. Chu chu mipui a la puan mai thei ni lo. Tichuan khami an han tih kha planning in an en nawn leh anga kan sum dinhmun nen a en anga kumin chu pilot a nih dawn avangin tam tak kan cover thei dawn lova. Pilot project a nih hria vangin mi entawn tlak zual thur chhuah tur kha a ni a, tichuan khang kan progress partner department ina an han thlan planning ina a lawn thlit fim leh ho zawnga kha training kan pe zui dawn a ni. Training pe loin tumah sum kan pe dawn lo. Loan component a ni emaw, GIA component a ni emaw training a department in an pe vek ang an eizawnna turah khan. Chumi hnuah sum an dawn hnuah pawh a nodal officer ten an la supervise zui zel ang. Tin, loh theih loh thil a nih loh chuan a project a complete hma chuan a nodal officer te kha transfer loh tur kan ti a ni. Chutianga kalphung thar tak chuan uluk takin kan ti dawn a ni a, tichuan an han tihfel hunah training ah te a thlan ho ah kha chu koh tur an ni dawn chauh a ni. Tin, hmunphiah hian kan sawi lawk duh chu hei Reliance Fresh te nen kan han indawr a, an ni chuan India ram five star zawng zawngah a fresh in an zuar duh ta vek a, sawhthing chauh ni lo a dang te pawh a ni vek a. Chu chu Mumbai a mo neihna kan zuk kal tuma kan inbiakna chhunzawmna a ni a. Tichuanin tunah hian agreement kan han sign ta a. Kg khat cheng sawmriatin ning ka hria an la a. Ropuiliani Women Farmer Association te nen a vawi khat nana enchhin nan matric ton sawm an la a, February ni 20 ah khan Sailam leh Chamring atangin Calcutta ah an thawn thla a, nili a thang a, a chhia tam em em tih report vawiinah ka dawng a ni. Kan Reliance ho pawh an zahawm ka ti a, chuvang chuanin hetianga kan rinawm lo dawn a nih hi chuan sumdawnna khawvela luh hi a har dawn mange aw kan tan hian tih kha ka rilruah a lo awm a ni. Chuvangin tuna nimin atang kan han lak te pawh hi kan rinawm tur a ni, a chhia kan hralh tur a ni lo tih kha he house kaltlang hian A ram pum hi kan han inchah ni selangin tichuanin niminah kan han la tan a, support price in pe dawn em entia kan pe sa vek tunah hian cheng sawmngaiin kan lei a kan pe sa vek a ni support price kha sawmngai hnuaiin kan hralh dawn a kan la dawn a support price a inthul khung sa vek a tin a man hi kan ba dawn lo district tinah a man tur kan dah lawk vek. An ni khan an lo pe ang. Tichuan, tuna kan tih dan hi a hau tak ta em em mai ni. Cheng sawmngaiin kan laksak a, tunah hian India ramah hian cheng 30 vel a la ni tlat a ni. Chuti a nih chuan kg-ah cheng 20 chu kan loss nghal ta a. Tichuanin a kal man a kalna vel loading unloading vel buaipui nan hian kg a cheng thum a lo ni leh a. Tin, a sahib hi a thlawnin kan pe ni, cheng 10 man zel kan pe ni. Chu an to tawh zia chu. Chu mai ni lova a collection centre kha a hla leh hnai kha a zat a chhuk tak tak thei lo, amah chu average a han lak hian a kal man nen Sairanga kan zuk phurh thlenna nen hian. Kg khatah hian cheng 80 vel kan seng tlat mai ni tunah hian. A to khawp mai. 50 in kan lei a, cheng 40 vel kan hloh tihna a ni ta a. Tichuan kan hral lehna tur kha engzat in nge kan hral dawn tih hi chiang chiah si lo va. Chuvang chuanin sorkar senso hi a tam dawn lutuk a, support price kan pe mai a ni lo va, loading unloading kan tum sak vek a, sahib kan tum sak bawk a, a phurh man kan tum sak bawk a ni. Hei hi chu kan tlin bik lo mai thei awm ang aw kan tia en that leh deuh te pawh a ngai mai thei a, zanin lamah te pawhin kan thu khawm dawn a. Hengah hian sorkar phurrit a lo nih lutuk a, a sawh thing a, kan sum kan bel tam lutuk chuan hmasawnna dangin lo tuar ve si a. Tlema sorkarin ruahmanna dang a lo siam a nih pawhin heng hi kan insawisel lova kan inhriatthiam tlan kan ngen nghal bawk a ni. Tin, a herna hi tunah hian buaipui mek zel a ni a, ka bialah pawh a hmun te pawh an nei fel vek tawh a, amaherawhchu loan puk tur te an ni ve a, chuti zung zungin an lo ti fel thei bik lo va, ei mau hriak kherna tur te pawh tunah hian beih chhoh zel a ni a, chu chu a kal hmang a nia tunah hian nakumah chuan sawhthing herna hi Kan inbun fel pheih peih tawh kan inring a, tin a herna te a tihrohna te chi hi khaw hrang hrangah hand holding sum atanga leia dah thluah kan tum a ni. Tichuan employment a lo generate veng a, mahni khua kha an hmunah an lo tiro veng a, an lo slice veng a, chu chuanin nakum lamah chuan min chhawk tawh turah pawh kan han ngai a ni. Tin school upgrade chungchang kan sawi a. Sorkar hmasa ina a ti ang ang han chhunzawm kha a tha khawp mai a, amaherawh chu rules mumal awm lo a tih a lo nih avangin khatiang ngawt chuan keini chuan kan pal ve nawk nawk thei lo va, rules te han siam that a ngai a ni. Rules siam that chhung hian a lo duh rei ve phian a, tin sikul lo select tawh ho kha a dik chiah chuan upgrade tlak hlawl loh te pawh kha an lo tel a ni. Chuvang chuan ennawn loh theih a ni lo a, amaherawhchu sorkar hmasain a lo thlan tawh qualify pangngai chin kha chu danglam a awm vak ka ring lo. Tlangpui thuin kha kha a kal dan tur a nih chhoh ka ring a, amaherawhchu tingaihna awm hlawl lo te kha a lo tel avangin khang na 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 kha chu tih danglam a ni dawn a. Tin, sum leh pai kha ruahman sa a awm lo va. Financial hemi expenditure sanction pawh a awm lo hrim hrim a, khati ringawt khan sikul khati zat kha a upgrade ngawt theih loh. Sum dinhmun nena tihfel a ngai a, chungte pawh chu an ruahman a, tunah hian kan peih tep tawh a, amaherawh chu chi hnihin kalpui a ngai dawn a, chu chu chipchiar chuan ka sawi lo mai ang a, kan peih tep tawh a nia chi khata chu. Tiin EMRS kha tunah hian paruk dang sawi ang khan sak leh tur a ni a, hei hi by nomination in Zitko ah pek a ni a, an ti chho thei mai dawn tawh turah ka ngai a ni. Tin, kan ruihhlo ngai te dinhmun kan sawi a nia, kan vei tlang a, a lawmawm a, hemi a buaipuitu Core Committee kha Sorkar hmasa khan kum hnih chhung khan vawi khat mah committee an lo nei lo va, chu chu kan han din thar leh a, pawisa te pawh nei lo chung chungin crore engemaw zat kan dah belh a, tunah hian active takin kan NGO te nen kan bei chho a, amaherawh chu a harsa khawp mai, he thil kan do a hi chu a hau tak khawp mai a, amaherawh chu kan beidawng dawn lo. Sethawn hi sorkar kal tawh zawng zawngin tihngaihna an hriat loh tlan vek a ni. Kan ran thei lo tlang a ni. Dik chiah chuan a hmun hma a tha a, engkim facility te a tha em em tawh si a, uih awm a. Chuvang chuan outsource dan ngaihtuah ilang kan ti a. Chuta kan han zawrh chhinna ah chuan min chhanna kha an ngam dawi em em mai a ni. Engpawh ni sengin hei Baptist Kohhran te pawhin an rawn en a. Hetianga ti duh awm chhun hi chu sorkar hianin engemaw zat sen belh ve leh mai ta ilangin an nin enkawl mai se langin tih te ngaihtuah mek a nia. Tunah hianin kan tuma chu Sethawn khu ruihhlo ngai te awmna atan a ni dawn lo a ni. Ruihhlo sim tawh te awmna atan a ni dawn a. Hei kan Speaker Mingthang tak Frederick-a hian min hrilh thin chu. Kumina camping kan han nei a, kan campers te hi nikum te nikum hmasa te a kan camp a chhuak te vek tho kha an ni. A ngai tho hian lo lut leh thin, a ti a. Chumi awmzia chu an han sim dawn thin a, rahbi a tleu tlat avangin an tlu lut leh thin a ni. Khang ho kha lo chhawmdawl thei ta ilangin Khung kan se thawnah te khuan skill development rawn train chhuak ta se certificate te rawn nei ve thlap sila kan hand holding atangin keinin lo tuam hlawm ta ilang tichuan mi engemaw zat hi tlu lut tawh lovin kan siam thei ang tih kha kan tum chu a ni. Tin, CBI General Consent te kha pe tawh lo ang te khan kan member zawm tak khan an sawi a, thil hi a hresual ve thei khawp a ni hi. Kan sorkar tirte ah CBI consent hi kan pe ni. Vawi hnih kan pe. A chhan chu India rama kan dan pui Evidence Act te, CRPC te, IPC te tunah a thar India sorkarin a rawn nei a. Vai tawngin a hming a awm a, a hriat pawh ka la hre bik lo. Khabi dan pui pathum tih danglam a lo nih tak a thar kan neih takah hian CBI consent kha ka mi hnuaiah khan kan pek nawn leh ngai a ni. Chuvang chuanin vawi hnih ngawt kan pe ni. I kan pe lo ni loin kan pe lutuk mah mah zawk a nih chu. Tin, corruption do khi a inziak lo tih kha a Governor ina he sorkar thil tih tum nikuma sawi tawh zawng zawng han ziah nawn kha chu i kan ti ngai lem lo a nia. Khang kan a lo sawi tawh kha kan ti tawh dawn lo e tih kha kan puang reng reng lo kan tih zel tur a nia. LADC chungchang te pawh kan han sawi a, mi in keinin pressure kan pe miah lo, ka hnenah an rawn sawi pawhin e tumah kan pressurize ve lo ang keini chuan. Amaherawh chu mi kan pawl an lo awm duan erawh chuan kan hnar thiang lo, kha kha kan hotute ngaihdan a ni. Chuvang chuan Mi in sorkar min siampui an duh a, lawm takin kan lo pawm lo thei lo va, hmana tha lo kha kal phung thar hnuai chuan an tha tawh dawn a ni tih hi hriat tel tur a ni. Hman kha ang dawn tawh lo. Tin, printing and stationery ah khan a chhut man ringawt ah hian crore khat leh nuaih 32 kumin chhung khan an hmu a ni. Kha khan sawi tel lo va, item hralhna kha nuai 83 a ni bawk a ni. Hemi an rawn dah kher na chhan chu department te tak te, a changtu minister ngei te pawhin tun hma an dawr duh loh department kha a nia. Helai house ah ngei an inpuang a ni a. Chu chu he sorkarna hnuaiah hianin pawisa an lo hmu hnem ve ta khawp mai tih kha Governor hian a chhuanga a rawn ziak a nih ka ring. Tin solar chhim lamah tih kha solar hi kan uar dawn a, hei eng nge ni roof top te phei hi chu mimal pawh hi uar tur a inzirtir a tha khawp mai, a lo tha em em mai a. Solar hi a hmun tur a awm phawt chuan chhim lamah rawn tih kan minister hian a hreh ka ring miah lo. Tin oil palm chhim lama a chhiatna san saw sorkar hmasa tena agreement an siam pui te kha an ni a, ah tikhan a zu zi leh ta si a, hetah Kolasib lamah chauh Godrej khanin a mill a din ta a, ram pumpuiin kan ring ta a, chhim lam tan chuan ban phak a ni ve ta lo va, a lo rah tawh si a tisawn an kut a durthlawn leh ta a ni. Hei hre rengin kan han thar thawh leh a, tunah hian Pitanjali company te nen agreement kan siam a, mill an rawn dah dawn a inchhim lamah sawn an phur khawp mai. Tun atanga rei vak lovah chuan kan chhim lam ami te pawhin a hralhna a khawl a hnaivaiah an neih theih ve thuai a beisei awm a ni. Tin, zu chungchangah hian nia, Kan tih tum loh te hi min lo hriat khalh thin a, zu thlah zalen kan tum pawh hi kan lo hre lem lo a, amaherawh chu wine leh beer erawh hi chu regulate kan tum a ni. Chumi atan chuan tlemin kan minister hian a act a kha han amend deuh hlek a tum a ni awm e tun session ah hian. Tin, kuhva processing hi Sawi leh sawi hnu heng zawng zawng hi Year of Consolidation ah chuan sum hrawm liam kha lian kha kan han insum a ni a. Chuti chung chung chuan tunah hian hmun hniah tender kan chhuah mek tawh a, a processing tur hi Zamuangah leh Bill khawthlirah kan dah dawn a, Buhchangah kan dah dawn bawk a ni. Hemi a nih hi chuan an inbun fel hnuah chuan kuhva hralhna turah hian harsatna kan neih tawh loh te kan beisei. Tin, health care kha ADB loan behchhanin sorkar hmasain a lo duang a, chu chu an lo inpuk tir hman si lo a, kan han bawh zui a, a lo harsa khawp mai a, tunah pawh kan la puk thei bik lo. Chu chu a nih avangin a ADB loan bera kha kan lak theih si loh chuan a tih dan dang i ngaihtuang kan tia, tichuan kan han ti ngat ngat a, Khatah khan Pensioner Association te kan thurualpui a ngai a, kan sorkar hnathawk te kan thurualpui a ngai a, Private Hospital te kan thurualpui a ngai a. Tunkar mahni mai khan Private Hospital te pawh keimah ngeiin meeting ka neihpui a. Tunah hi chuan ADB loan tel hauh lovin keimahni sum ngeiin nuaih ngachin cashless hi ti thei dinhmunah Kan dingin kan inhria, kan confi khawp mai. Chu chu tun season chhung ngei hian tia financial year thar atanga tih nghal theih kan inbeisei a. ADB loan erawh chu a kal kalin a kal anga, a lak theih hunah chuan kan la duh tho mai thei. Amaherawh chu loan tel lovin tunah hi chuan kan kal thei dawnin kan hria a. Hemi kan private hospital te nan hlauhthawn ber chu pawisa kan bat sak ang tih kha a ni a, chu chu presentation te khan an siam a, a kha lamah kha chuan hlauhthawn tur a awm lo tih kha min chianpui ve thawkhat viau tawh khan kan hria a, tichuan kan la inbe zui leng kan fai nalpui thei tawh turah te kan inngai a, tichuanin Thupha han chawi duh ka nei rawh chu tun hma khan health care a in ziah luh hi hawn bi hawn hun bik khan nei thin a, keini chuan kum tluanin kan hawng ang kha kan lo ti ve pap pap a ni. Mahse kum tluana hawn chi kha lo ni hauh lo mai a, kan hriat loh vangin kan lo au sual a, thupha kan chawi te pawh ni seng thla thum chhung kan hawng phawt ang. Thla thum chhung kan hawng anga thla khat kan chawl anga a thla leh ah kan hawng leh ang. Chutah chuan let fee a awm tawh ang, chumi bak chu kan hawng dawn tawh lo. A chhan chu mi kum tawp an dam lo a, an rawn in register chawp ringawt mai a, sorkar hek lutuk a ni. Khatiang ringawt kha chuan heng health care hi a kalpui theih loh a ni. Awle, Pu Speaker, he sorkar ina a tum ber chu moral reform a ni. Kan thinlung Lo kal dik tawh lo siam that leh siam ngil hi a ni a, kawng dik emaw kan tih dik lo si hi rinna mitin min hmuh fiah tir ang che tih hla ang deuh khanin dik lo si dik anga kalpui hi a lo tam hle mai kan ramah hian chumi siam dik chu kan tum a ni a, sorkarin dan leh hraite system te a han change a, chumi pa tum chu kan chhungril siam that a ni. Aikal te pawh enga tinge kan tih tawp kan tih chuan chhungril siam thatna a kawk a ni. Biometric attendance te enga tinge kan tih punctuality a hun takah a hmun kan thleng tur a ni tih kha a ni a. Kan sorkar hnathawk te mipuiina thlatina an hlawh tur kan chhiah atanga kan tum sak te an ni a, a hun takah an hnathawhna tur hmun an thleng tur a ni kan ti mai a. Chung te pawh chu kan insawisel sak duh zel a. Heng thil tha kan tih ve chhun ang te thleng thlenga kan insawisel sak hi a tha lo viauin ka hria a. Tin, Service Review Committee din vek tur kan ti a, sorkar hnathawk thawk thei tawh lo na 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 kha chu tha taka hnem hnang taka a chawlh theihna tur Special Voluntary Pension Scheme kan siam sak a, chawl mai rawh se, a aiah midang Tha tak tak lak tur an ta mai lang. Sorkar hnathawk quality a chhiat chuan kan ram hian tuar a ni kan ti a, heng te pawh thil thar kan han ti a, right to public service te pawh tunah hian kan ti pung a, hlawhtling takin kan kalpui a. Hei keimah hianin department zawng zawng hi review meeting ka neihpui a, zing atanga zan thlengin kan thim deuh ziah, kan chau ngai lo, kan hlim em em a, kan phur a, hetiang kan la hre ngai lo an ti a ni. Chuvang chuan kan sorkar hnathawk te an phur a, tikhan department ka tlawh chhuah hunah a bul atang ka tan leh thin anga tiang chuan theihtawpin kan tang mek a ni. Tin, projects hi kan centralize ta a, chhan chu department te tein project an nei a, hrang te tein an kalpui hi inhre pawp tawn lo a kan kal khan heta kan mamawh pakhatin a lo tia chu mi hrehauh loin a dangin lo ti ve leh sum kan seng thlawn a, khatiang avang khan project abandon tam tak a lo awm ta a. Heng hi a tha lo e, ram pumpui mit atanga kan thlir theihna turin i centralize ang kan ti a planning ah tichuan a lo thlifim a a department ah a pe leh mai a ni. Tin agreement dik lo hi a lo tam em em a tunah hian kan contractor te ban ngai engemaw zat kan nei a ban kan han tum a mahse court ah min khin chuan kan hneh lo ang tih hi lo in deuh vek mai a ni. Khatiang agreement dik lo rilru dik lo hmanga duan Contractor duhsak sa rana duan a hlawkna ei tawmpui duhna avanga duan kha a awm kan phal tawh lo he sorkarah hian. Tin, project reng reng SOP mumal tak nena lo kal lo reng reng hi chu pakhat mah kan approve dawn tawh lo. Chawkidar pakhat pawh dah theih leh miah loh tur, a recurring nature expenditure pawh cheng khat mah nei miah lo tur, enkawl theih si lo leh mamawh loh tur Khatiang waste kha a tam lutuk a, kan awih lo a ni. Tin, thil thar Integrity Pact te pawh kan ti a, kan Governor in sawi hman lo a nih kha. Integrity Pact hi contractor, supplier zawng zawng in an hman tur a ni a, hei kan hmang tawh dawn, pa fa contract lian pui pui in pek hi a awm dawn tawh lo. Mipui aw te kan kan ti a, mipuiin sorkar an biak pawh theihna turin an complain an kim. Tin, tunah hian industry-a tih tak tak kan tum avangin Sustainable Investment Policy la awm ngai lo kan siam thar a, helai hian ram kan zawng mek a, chutah chuan SIZ kan din dawn a, Land Bank pawh kan neih ngai miah loh tunah hian kan lo nei ve ta a, tin, buhhum te pawh kan lo lei ve thei ta zel a ni. Tunah hianin a lawmawm kan ti a, tin dashboard chi hnih kan siam a, pakhat chu A mamawh tena an information resource an va dah khawmna tur kha a nia. Pakhat chu hetah Chief Minister room atang pawha department hnathawh zawng zawng leh project zawng zawng supervise theihna tur a ni tawh a ni. Central ah chuan PMO atanga hian supervise vek a ni. Chutiang chuan CMO atang hian kan department zawng zawng leh project pawimawh hi keimah ngei pawh hian ka supervise theihna turin tunah hian dashboard nen kan inchhawp tawh a ni. Tiang chuan engvang nge delay hei contract sawtor siam thiam lo ami he mite nga tinge an muan pui an ngai ni kan ti anga an harsatna te kan enpui theih nan ani. Tin monitoring committee kan din hi a tha em em tah chuan vawiina lo kal te hian aiawh kan nei vek kohhran pawhin NGO pawhin kan thawk kho ani kan ramah project a chhiat tawh loh nan kan ti. Amaherawh chu kan han endik tam tak hi 40 vel endik ani tawh a sawi hreawm tak chu Hun hmasa lama an lo tih a bul an tan lo dik lo laklawh tawh a ler atanga thuai that theih loh loh a ni. Contractor te pawh hun hmasa mi deuh vek an ni. Nizanah khan Biate kawng chhiat zia a rawn viral a video ah contractor tun hma mi bawk kha a lo ni. Chu chu tunah hian kan tih that tir leh mek a ni. Chuvang chuan sorkar thar atang hi chuan contractor khatiang kha kan duh tawh lo a ni. Heng hi tha lo thei lo turin kan nawr tlang dawn a, he monitoring committee ah hian kan vaiin kan tel a ni, ruling chauh kan ni lo. Chuvang chuan vawiinah hian kan awmna hmun theuha, kan bial theuha project awm hi i monitor tlang ang u, mla ten maw i lang ui tang ho ang u, a tha lo chungah chuan action kan la tur a ni tih hi kan insawm nghal duh a. Tin, hei kan tih theih loh tura kan ngaih Assam Rifle te pawh an han chhuak dawn ta hi kan lawm em em a, Pathianin min awmpui niin kan hria a, kan sawi rik ngam lo a ni. Tin, compensate true entity ah kan be thei lo an tih avangin Vairengte chho zawng zawng kut thlak theih lovin a awm a, amaherawh chu hman deuh khan meeting ah MOD Minister nen kan thu tlang a, kan han meeting a, meeting lian tak a ni. A pahnih hian Land Owner leh NHIDCL hi inpek ve ve mai lo chuan cheh khat mai inchek thei dawn chuang lo nang ni hian dan kalh ni mahse min tihsak rawh tiin ka ngen a, meeting ah la la tihsak kan nih tur thu a puang a, a record erawh chuan an fimkhur em em a under protest tiin a record tir ngat nghe nghe a, chu chu tunah hian a lo chhuak ta a, crore sang chuang a ni. Land owner te ipte lut tur khu chutah enga nian sem mawlh mawlh tawh a, hetah NHIDCL ho kha crore za chuang an pe leh dawn bawk a ni. A inseng nasa dawn khawp mai. Heng te kan beisei phak loh a ni a. Amaherawh chu thil pakhat kan sawi duh chu tuna compensate la ho khuan aw forest forest aw eh Chu chu Forest in an pek theih tlat lo avang khan Ministry of Road and Transport khanin A pawisa khan tum ta ringawt mai nih chu. Tichuanin tuna la ho khuan, compensate la ho khuan 15% theuh sorkar an chhung lut a ni. Term hmasa khan an chhung lut a, a sawiseltu berah ka tang a, pe let leh vek ro mi compensate ngai in lo eipui ve ka ti a. Tichuan court ah khan a lut ta, pe let leh vek ro tih kha a ni ta, sorkar hmasa khan a chhuhsak tawh ho kha pe let leh vek a ni. Mipui ina an inhmun man compensate an dawn sorkar an lo eipui ve ringawt kha dik khan kan hre lo a ni. Mahse khati laia sorkar khan 15% kha a it viau a niang. Kan Revenue Act kha 2013 maw kha Revenue Act kha an lo amend a, compensate la te chuan 15% sorkar an theh lut tur a ni tih kha Dan kan lo siam tha leh hman der tawh mai a, chu dan hnuaiah chuan tunah hian kan awm a ni. Chuvang chuan sorkar hmasa dan hmangin 15% kan laksak ve a ni. Chu chu erawh chu inchhuahchhalna awm mai thei a, dan an lo siam miau sia tih ngaihna a awm lo a, kan la ve mai tih kha kan sawi a ni. Aw, awle. Awle, sawi tur a tam a, a ngaihnawm te pawh kan ti lo deuh a nia, Pu Speaker ka ti tawp mai anga, hemi Governor speech a motion of thanks kan mla zahawm takin tha deuh mai a inpuahchah tha deuh mai a rawn move kha ka thlawp e.